DAMPUI nga HUAI bung som le pahni na DAMPUI ngo hi ama zong kha chuan sawa atamin pasal thate tual chaina ber ani thina poiralin DAMPUI kho anrun ma sat linaten chenna takan ma tangkhan an sei hoi veu to a sapui atam thu le thomak pui atam thu hi pa soi ani to fo thin DAMPUI kho poiralin anrung nu kan chung thom chu anasale zwala hriatani fo thina sat lina te ho hi chuan poiral chia kha anti khai chun ani poiral an tha vak nu pheka chuan chulai ngoa khwalzin vewakten an hriat thin tam ber chu thom ri sung le tlan ri buan thom te lungai rum ri te trap thom le natur tre vong thom te ani no mai chung thu thang thom mak pui te ro chu a chunga cheng te hian hriat an nei ve ngai hau lo thung ani chuti lai mek chuan zam vela te ho puin DAMPUI lam chu panin khoi khwa ma tlo to lo chuan kal an ti thluta a chalthanga thla pa a chalthanga te khwa lu chau chu an tum ta ani bu chhun khwa chu an ngai to hle a ral laka an him te chiam lo wang chuan chalthanga chuan an khwa chu chuasana DAMPUI pan ve mai chu adu hial to ani chhun lai takin bu ban khodai chu an thlenga mong changa Bible te tran kain an han chol khomong te a kho chung chuan thom anei lo hle ani ti chu hreruwek ma se tu manan soi chuak lo chalthang ngai thalo in sum zo lo chu a tho thuta asilai hum ran chung chuan kho chung lam chu apanta a zamvela chuan lodangin pong nek chi ani lawang pimkhur taka kan lu chu ngai ni man mo chi ani lawania han ti sapa midang te po chu an lo bung ngata an mani po chuan anom hun chu son ngal thuain kholu atanga khochung an han thlir thlak chuan mihring hmuh tur reng anom lo zan hun nga mai chu enge tha anga tuna lu chhuwa ti chuan ro rel le in sat lina chuan tuna hian kan lut nga lang ti but pa chuan khochung lam chu panin in ring tak chung chuan a pen thawa in lo ma sapera han lu chuan in chu lo in chinglip sena sa hle maya in nei tu mel reng hmuh tur a me lo thunga tin in chung chu rok ani ti hriat hle boka thi sen tle ma zong hmuh tur a ni boka in dang chu pan zelin in chung reng chu dim lo taka khoi ani ti chu hril than an ngai lo ti chuan in sang chu lu chho zelin a top bera chuan lalin sum hun chu an thlengta lalin chung an han lu chuan lalin po chu along nukin he khorun tu te hian ro thil an zong nge ani ti chu hairol ani talo khoi khwat tak chu niang mo ti in an ngai to na te chu sor bengin chu khwa in zong song an lu nu po chuan mihring thom reng hriat tur chuang lo chalthanga beidong lo tuk chu han thunhoka satlina chuan ngurdol le ro thanga chu an mei chia te hroi tura ati nu chuan nu chui na chu an tran ngara ngurdol chuan hetiang din hmona kan din tak sia chuan pute u no pangti in min da thabik zel to lo ula ral kan be tamle kan in sersiam ve zel don ti na ni mai chu kan tan le in tana tha chaw karin han ti chuan zamvela chuan nui hak pa chuan e khai te renge a alo ti wata ngurdol hi ro thar tir mai mani se voisen ang reng tak le riam chelak thiam takani a nun chan zirlama phei chuan in thazo takani nge ani aro thang te ho an lo thlen chuan chimlam pan chuan hnu chu an chui thla zela chung an khomi te hnu ni om tak pherdeu ni noi te chu mo mai chi ani lo to em bar chuan lema tur nge ni ti chu nim na ate akai pherne nuara wang chuan a chawin
kalharasa ti chu a hriat reng mai a thisen kaidan atang le nimpe dan sen suna chuan arin hriat thei mai renga chung nekta chuan tlangkong zolovin rom lam zel chu zo in lui kama te chuan nek jik nuk chu an mutla zel maya sat lian le haw huna chuan chung nek chu chak zoka chuan du wang chuan an kal masata a chung an hmeichhia ten an hmu phak to lo china chuan an zirang chu thlakin chak fe chuan an tlan ko ta zur sur mai hmeichhe ho pho chuan an din mun chu hrethiam ve in tu ma chuan an chau thu emo chol tak ngel po chu rod du anam lova sat lina te thian dum lim chok po chuan nu chu an chui zar zar sel maya lui koi sari set an kal to a chuta le me khurim an theta thoi mai chung salman tu ten an hmu mai lo nana thom nei hau lovin mel mate buk chu an hnai hret hret zela buk pakhat chu tlangwal pani chuan vengin an te koingun tluk tluk hle mai chhuatir chu an tum lo mel hle ani chuta le haw huna chu let le in a thian te hena chuan thilom zia chu soin chulai an tomna lai vela ria buk po swalova chulai khovar ngak tur chuan a hrilta a ani chu let le in sat lena bul a thlen hnu chuan chung veng tu te be tu chuan anin pe thlap to chuta le mel malam ral veng pani ten lungkham nei hau lo le an mani ve tu le en thlatu an nei ti hre hau lo chuan meilum lam hoya an mani en thlatu te tukhum an han chon che chu thok le khata ek thotin an mani be tu ten an han thingzui nok nok phei chuan chajui turanam ta hau lo chutia an thian te ek thot thom an hria chuan an har ngal sung sunga pon lam han en nak chuan an thian te pani chu mu tu reng reng lo am to lo in ti huai fal do te po thui tak kalngam bi khek lo le an buk chhevel chu an han bi thuak thuaka ma se an thian te mel reng reng alang lo chuta an ho tu de ber chuan ro chu a han rela an thian te chu zon ngal arota helai buk bor hi zau de ulekin kan zong photanga ti pa chuan han hoi kwal de sak saka chung an salman te chu mi pahni in lo veng se ti in ro chu an rel zung sunga heng bu chhun khwa ron tu te hi mi somnga bor vel ni in lai sui khwa laldu am le hau sakna ngai ro pui set le midang te hau sakna hre thei le mi ta I reng renga nung aya ho sa nia hriat to reng reng run lova pelphal hau lo ania tun tumpo hian khwalzin mi te tong khama tangin bu chhun kholal ho sakna hre in a zuya run po ani reng ani ma se tun tum zong an tuang lu tuk don lo ang tariau mai lai sui pasal tha te le tlangwal rual ten an thian te zonga an talboi hle lai hian tlema kalfal deuh te chu an te rong rong zela chung te tre thom te la chu chin hriat lovin an pilbo mak mak zel bok nen lai sui pasal tha te thin chu ur hle to a an tlangwal kal dal ta te chu au khom tumin an orol top top hian an aw ma se chung wak dar ta te chuan an thil ton rap thlak le mak tak tak mai chu tlan siat san tumin an sahim na zongin an pong tlan dar chiam mai to a au khom chi zia zang an ni to lo chutia an mi le sa te ringot an boi pui lai chuan buk lama an salman te veng tura an da te la chu chin hriat lovin an pilbo mak to an salman te po tu ma mu turnam to lo ti reng an thelo khabar le chi ai taka an din khom lai chuan thal le feron dok suak zok sotin lai sui tlangwal ding khom te chu an tlu phok phok to a chuti lai chuan ke puilian em mai chu arwala dok suak zokin kong thlang lama zon thlak pa chuan an zinga pahni chu an trenghal rong rong boka chuti rol chuan an pasal tha chuan vor ve ber dar chinga chuan angonga feibur vu mai chu von sai ngat chung chuan aban chu han vai fuata midang ngai ven manai to lo an sahim na chau an ngai to angai to sia
an thian pa thi sual mek po chu tu man ngai ven lo nung tol pa chuan an hmel ma te tomna lam ni oma an ngai lama chuan silai chu an han me pok ve rongot boka ma se du thala tran mun tha ne na che dampui mi sang te poi chu atok phalem lo hle mai akha toka thale fei thlok chuak fo la chuan an tum an thelo tlang kher maya nunglama ke pui pahnin an le khalin an dok chuak le zok mai thina lai sui lam chu an hekta heu heu hle mai tuna chuan sombak an nam to om love chutia tlanna lam tur shelova an hoi kol roi lai chuan taltum le chempui keng chuan dampui mi hrat te chu an hmel malama chuan an dok chuakin dingle veya hriam keng an ni baka lai sui lam chu an in rin man meu lo wang chuan karlova an tu sap tan doi maya tlan chuak an omle omlo dapa haw hnu le sat lina chuak ta chuan tlan chuak tan hu chu chui zelin tlan chuak an hmu piang mai chu damin an chuangai haulo mani lu sei pui runa an ro puina chu sak tum tu tenun chep je hi semol ro se ti chuan bu chhun kholam chuan panta a bu chhun khuwa an thlen chuan an lalpa ho chuan ro han rel ta a an khuwa chu son mai an du lain hoi sen taka mel ma te do thei tura in puat cha chu an ti tur jok ani thule dam chunga tlan chereng renga hun man chu khuain ma ason ngai lo ti thu zam velan a han hring nu chuan loltele khonbol pate khomi puite chuan dikan ti hle a chutiang tur chuan anin puat cha ta sang sang maya ka ni zen zon chutia nun chan anjir lai chuan lai sui loltele khonbol te chuan an hausak na tur an pasal thate rammu lo hon hun tur chu an serop tui hle thrina ma se kar khat che tan thang nu po a hon ti reng reng an nei silova an mang ro to hle ani chuti chung chuan lal lu le chapo lai sui lal suak pule la chuan amang ana chu athuk thiam hle thunga kar ni lai aral to nu po a pasal thate re atlangwal mi somnga rolte me chuan onzai reng reng an rel thelo an thang re perapo ninga borvel bak thang lo tura an ngai chu duai nan thang re ta lal suak puila la chuan a khon bol tele a pasal tha lo om ang te chu khomin an pasal tha tele tlangwal te rammu ho thelo chu an chin ngai chang tura an khotlangwal om ang le pasal tha te chu kalmai tura adu thu han soi chuan then khat chuan an lal du ang wanga an khwa in do an tok fo le muang leya an hun an hmang thelo chu an khamru hle to mai hemi tumpo hian tu ma tong chuak lo ma se an lungrol te chiam lo ti chu chung ko tin te ti le thu le hla chuan a ril chiang hle ome heti lai ve khian bu chhum lampo in an khuaruna salaman tu lai sui khwa hi lungoi taka thirliam mai mai an tumbi khaulo lai sui khwa chu an tlangwal te chinchang shefia turin an thok chuak to nge an ringa chuti lai chu nangchinga lai sui kholal pa chu shemna pek nge an tumru hle ani zam lian te pasari ngot po hi beitham takan ni veka bu chhum lal le khotlang mi reng reng chu an thlamong hle a tin tlangwal hot po in an nun chanjir chu ataka man chuan chak vereng to muk nen zam lina kai hruai hnuai chuan phur le thatho setin lai sui khwa chu an panta hum mai ni bu chhum khwa hian tlangwal raldo theichin hi zabor vel zet chu an nei ve to a tuna phei chuan tolhel om takan ni ve to zam vela chuan bu chhun khowal rol te hena chuan lai sui khwa an thian te chin chang ngai chang to te nen hian konglaka in tok thut thei an ni wangin tlang kong zo a an in samna hmun kha le lu an in rin lo lam atanga hwal chu a han rot ta a ti chuan tlang kong zar sara chuan kalin cholpo cholmong lovin kho en chung chu an kal tangar ngara chu ta chin chu khuain a thim hnan to wangin
an eitur kente chu siamin an no porte te a lai sui kholam pan chun an kal le ta a chuti lai chuan lai sui khowal rol te po in an khomi te le bu chun ho in beinu mol chu an thlen to a an bok lui vel mun tin le an khomi te lo thal phung le rong then khat mun khata no khom te chu an mu bel zel boka bok chung le avela trifang lo ta dak ni awang chuan sal chu an hon nge ya ma se heng sal te hian chan tu an nei ni ti chu fin fia turin an be te rong om reng reng mu tur om lo mai baka chem nu ma thal le fail te tal tum an vok ani om tak tak te le sapui nu ma in apol nok chuan lai sui khwa salman chan chuak te hi minamai an ni lo ti chu siang takin a hriat thei ani chutia mi chhernena an thian te rong boi pui an boi hle lai chuan an chak maya lungpui in sir khep khup thingbuk tak taka tang te chuan zam vela le ral liana ngur dol te chuan an lo bi thla khiau to a hang hnun le lo thanga chuan ve thla zelin nunglama sat lina le chal thangan an lo chang thungang an hmalama bu chhun wal rol te le pasal tha ten an lo dang ve thung don ani hetia an tlat falna chan hi chu mi pui mi mer mit moa an zia rang ti lan kher hi an du lo wang ani tlang pui chutia an ve thlak hriau hriau lai chuan lai sui pasal tha tlang sera chuan thu han soya ole hei kan thian te chuan be an tok chiang hle ani ti chu hai rol lovin kan hmu veka kan thian te rong po kan phum fel to in an taksa engomalai han hon po thavio ma se an rim atui ru tuk to lem lo wangin kan hon lo mayanga heti hian bu chun kholam panin kan kal ngal dal nalanga aral be ve ngam lo imo aral leka tlan chetur sa chu tuna hian in ho ngal theyang rum taka melkol ru chungin thendim mel tak hian han ti khur khura tu ma chuan tong chu an tum lawa an ngoi thapa tlang sera chuan soizom le in tuna hian kan thian thisen luang zo sai hi athlona luan dal tir mai zong karem ti hau lova chu wangin tuna hian bu chun kholam kan pan ngalang phoba kan lange ngei turani an ti lung lunga chu fele anung lam pik pon karatang chuan itong huaima ma deuh lo mo puwa ring ru asop vek ma khan ikholama let le zok mai ro aron ti thum treng soi tamai chu o lo suak chu mishing pangai o chuak an lo em awang chuan an hoi phok deuh hle maya chuti lai chuan ama ang boka o thum treng soi mai bok chuan an chaklam nim bok karatang bok chuan tuna hian in lalpa suak puila latiamin kathat vek ton chu ati thum le chur maya lai sui wal rual an ma a inti pau khau tak tak te chu an khoru dar to ti an pasal tha lang sela chuan a mu thel hau lo chuta inti huai sen lui deuh tak hian tungei ni ron in lan ta che ngam le ngam chu ihan in sat si mai tiang ka hlau che ring ani mo ateu lo mai ke lai sui pasal tha tlang sela hi huai le sa ral ma kalatan sengai love han ti khur khura othum tak bok chuan tlang sel izamani ti hi kathi sen hian hai hlem zanin hian tu ma damin in chuak hau lawang anung lam tang chuan aron ti le chur mai chuta zet jong tlang sera tom la le thinrim tuk chuan ka chau che ka hlau reng lo che han ti vin tor maya chuta le anung lam tang chuan amami ang boka thum chuan tlang sel min chau du su inuna chiat vek ma hian kirle zokla ilalpa chu kathat don ti lovathil zok ro thum fashan chuan aron tile tuna o chuak phei chu chulai buk tol verami chu ngor dur thei hiarani tlang sera thinrim khomu to lo chuan lai sui kholalpa ithat donani chuan min tha masak photanga yang alo ti ve chura chaklama tang chuan
kathadon reng chelom voin hi hun top na ni ang atiram mak nu chuan han rum hum maya lai sui war rol te chuan an zu un fem an thlau zoi hial to ni chuta le a chhak lama tang chuan thom lo min tlang sela ma chia chuan pamel thang reng tak le pianal set mai dar phar lai leplop thol zoi tak mai chu aron ding chuak thutin chupa mela maktina le inchirna alo lang chuak ngala ma se chu thuple fatin nangmo satlian iladamani mo tuna chuan kanin tongta ithi hun nge khathi hun ni jok kan hriang chu ending tok mer fe chuan hanti punga satlina chuan mi hoi sen an tong theuh ka hrengai lo chero tlang sel nang be tur hian kain puwa charai tok ta e a hantiram maka chuti lai chuan bu chhun walwal te poin chu indona chu an hmu thelbi khau lo le chuta le tlang sela chuan in thazo fea satlina an ve kwal pup pa chuan a then sung maya satlina laka mol pho taka atlom lai chu hre chuakin thinrim meng sen rum chung chuan satlina chu han mel kwa maya chuta le ran seta zon kandor pa chuan a fe chu han hol tlang fuam maya satlina chuan lorot levin a han vir sok maya chumi pa chuan a chem chu a han rin sa ngeng maya ma se atum tak a fu talo chuan tlang selaban buldian set mai tang chuan thisen alo chuak ngai mai ma se tlang sela chuan chet balha nan chuan a hmang bik lem lo chuta le satlina chu han zuang dora tlang sela oma chuan rap thutin alua lon kai le in leilama zon thlak pa chuan tlang sela hmong chu a chembil lam chuan an khong ta pop maya tlang sela chu zoi noka thizong a thilo na chazoi tur om talo chuti lai chuan silai aron pok thorin satina chu thing thitarop mai chu fele bu chhun wal rol te chuan an silai mu han thlo chuak ve tak maya mel malam chu an on roi mai ha huna chuan satina chu pom son fatin munhim lama chuan an mutir te a thian te puitur chuan akal santaria chalthanga chuan pan fatin satlina dar atanga thisen lo chuak le liam portuam atanga alandan chuan silai mukha atlang ani ti hriat hle mai